tuna kan bu mai chimel tha em hi Jane ani a ani hian apasal huale a best friend om don lai chu aphok ani chu mai ne lewin a best friend chuan amo kor tur chu lo la hazuya ain me jok thu alo la soizui apasal hual Jake la chuan kani nei hun hanai to ema eng thil ma ti thei nei to lo ti na lo soi khuma Jane chu athin rim ya alungai boxi ti chuan anom na lai bar nai ber chu apanta a bartender bula chuan wine tak mai siam sak turin ati a man mo dewa siam turin ati ni ma se chu bartender chuan alo nara Jane chu thin rim ya blogger lar takani hi shelaumi kati ming chevek mai tu che sin ina te poi ka chol ti ngeng che ti ina bawa ma se han en sian nak chuan chu bartender chu lo mel cha ya arin phak ba kani ti chuan ain Jane ma chuan chu bartender chu a fop taring maya an har chwale chuan chu bartender ne chuan lo muduna a shit hai ya ti ngai na shilawa mi na siang ti hlau boxi bartender mai ne na an mudun mi dei na sha chuan aza om na te ameng chalbe na te chu are ve ka hlawani ti chuan man mo takin midang sha hlau si ina ho ta ngala chak takin ho a ase thi sha chu ane ni anin hwala zongbun chu pa bula chu na lo thei hila tingai na shelo ya tlai thling anga ka i chuan tlaya chuan chulai bartender omna chupa umna mun chu abathlenga chupa chu a han zota ma se alo thok ring lo bartender om chun chuan chupa chu ka shinga ring lo ma se hepa kol hi sha empty in han mu a kol chu zana bartender moti ngi me khalo ni a bartender lo ni reng lovin chulai mun tify tu chu lo ni a chulai mun chu atify ya achang ne bartender de chu apui chin hi lo ni a Jane chu ain sit ya chu tianga bartender po ni lo bartender de pui tu thil tify tu me lo ngai zong chu ai chip ya chu tianga san khata lo mu pui chu thin jim bong ni azong bula thei hil thule belet ngal toin ashila ti chuan chupa kol chuan zan khatle chau ti ina dila ma se alo du ta big reng lo zungbun chu adu boxi ma se chu san khata man pui lo ni chuan kol chuan zungbun chu apeto don si lo ti ngai na shelo ya ole ti ina changa ma se zana in mulo chuan atuka chuan date angrangin an kalta a tuma mu theilo ram hnoya chuan an kala noman ti ya chulai hmuna chuan tuman an hmulawa a hmun chu a falin a fian riat ya engkini momenti han tumte 911 ka kolanga police ten man ngal che ni mai ti ina soya ma se a phone an en chu signal pakhat ma lo omlawa a thin rim le ta zoka ma se ko chuan tin ma ti lo tum lawa akora phela Jane chuan hlau ya tlan set tuma ko chuan tlan se du su surai so kalna tur chu nia surai chang so ni honga ti in hone tur te chu shila intit ma mi ti don lawem ni ti a zo chuan intit ma ti don nang tui kan cheng do na lo shan te kai hnoi don ani hi ti ina soya chuan mun chu normal ti ya hilten ya tlai lo ni chuan Jane chuan kol bula chuan zanin chu zanja ei dunila ti in soma ma se kol chuan zanin chu ti tur ka ne ya ka man lo mi shi thiam mai ro ti ne lo changa Jane chuan weekend ani hi eting ti tur nei thei ti a zo chuan kalve chu adil ngala ti chuan kol chuan damdoina akalpuya damdo ina chuan patient pani hin lo oma chumi te thil te chu antifaya Jane chuan hi na pakhat thawem ni ti a zo chuan nilowe hi kanu le ka paten nia ti ina chanchin chu ashira Jane chuan egi an chunga thlenga ti a zo chuan ko chuan car accident an to ka ti hani ko shelewina la omreng ani hi kepo ko le shakal chu zom theilo pha a hian arem na ka thoka an office bill to ka to ka ni ti ina soya Jane chuan a khonga ya ti the nei boxi lo sumini vek chuan apsal hwal bula chuan avakala in chenang ekim hi ti to vekang ti ina soyani apsal hwal chuan lo du reng lawa Jake chuan min chenamo ka chung ti iti vui vai ni chuan he thalak hi ka ti darang ti ina lo bawa ko le Jane in kiss lai chu lo ni
khamini khan anin haun se em Jake chuan Jane chu chui turin midang alo tir hi lo ni a chuti anin kiss la thalak lo ni taka chuan Jane chu amangang em ya Jake la chuan bet cha turin hiani followers nen hunga thiltify tu me ngai zong an ti chenga an du to me lawang che followers tam taki lawanga isum muna po atla nyam chak khopang ti ina shila ti chuan Jane chuan ti ngai na shilo em ya Jake chuan Jane penthouse lian tak mai chu adila he thilimin pelo ni chuan he thlaki ka tili kaw tanga ka tili kaw tur po events tam takron kal chumle ka chungpa te in mu chuma party ro puizana ani ang ti in soya Jane chuan o a chalom idu tu chu tero ti in ariru chu asia felta a chuan chumini chuan call chu abia a party lo tura chuan som bia ma se Jane chuan call chu ti mai helan ti chu du haulo an siam mel cha a chelo ta kher mai ti chuan party zan chu alo khenga mi hau chuan Jane de call an mu chuan in me anti em ya mel chan ti boxia tianga Jane ina mi pa mel chutak lo shwai chu a BFF le Jake chuan alo muwa an thin jim em ya engko se set lovin a thalak chuan tilik out tangala mi zong zong an mu chuan makan ti em ya ma se Jane chu ai safe ya ngal wata alive chuan mi tum takin an thira alive na chuan hei ka chan pa call ani a ani hi akhong thak em ya a chung kwa ani chun liao ti chu car accident a andam lawa tuna hanan la har thei law ani a chuti chung chuan college kal lovin a thei to pin anu le pa te chu en call ve chang ni a tuna hian thilawin an oma ma se andam thei si law ani a thei ang tokin na thoka arim a thoka puisa mula claim si khong tikin puisa in pe khe chuan in lo pedonia ka number a hian in lo penga chuan kein kalo pedu te durani ti in somna te chu a han siama donation chu a khon sakani be mai ti chuan chuti a han live zo chuan call chu a han zonga ase a muta reng lo mai chumi nu chuan call ti in lam chu panari rup ta a call ti in lama han pan chuan ki sa han tum mi ngota ase call chuan halo du ta reng lo ka thun thu te ka thil ton te kha thil kha midang bula ise chha mai le i pasal rui bula kha tia ngai soi mai tur le like mutur mai ya soi ka ne lo sin ka thinarim hle mai ka thinrim khop mai ka ngai angi lo ni lo tak zit ani Jane ka ti pat ti ina kal san ta a Jane chu alunga em ya tianga thila ti hnu chuan Jane chu alar chho ta tiala followers su anei bel tiala ma se ko nin chuan in bichun som le ta ring lo pai khat chu TV show lan doin an ti a ala in thiam lo zera chu TV show chuan mi abum chung changte ko chu adu tak seta ma se khatianga a phatsan dante le ati hming cha dante chu mai ni lovin apsal hual chuan a best friend ni la lo kop ta ti song engking chu asoi ta vik meya ama ko chu azang hwai ani chumia chuan ko la mangai tho ti chu asoi chuak ta nge boka ko chu na lo thliu ve nge be se ni chu studio han chwa san chu message tam takadonga ama chu a chwa chal luaya an hawa followers te po a hlok na sakhe mai ase poetilo athil du song chu kol ne na in mulia engkin siam that chu ani ahan hoi kwala kol chuan alo khak reng chumi in kol chuan kepon ka hmai lu tuk che hel tikin omringang engma in ti chatir to lawang ti in anin kwa to vonga an pani chuan tin tikin nom dun ta ni. Why can't I fit in and still be myself? Why can't I fit in and still be myself?